kan thil ti ang zelin ziak tu sang te Ronald mathaya bung som paruk chang som ni pasari mi hring fapahi avantir ko tenen aparo puina a in thuamin a local don si a chumi huna chuan mitin an thil ti ang zelin arul thewang mi hring ngaya thil tha hi atamin chutiang ti chu kanin zirtir na sa in kan hring nun konga po mason na tamtak kan huani chuti lai kara sual zira athalo zonga ma ni le midang chen puite thlenga ngongin buaina a kan lut fo ani hi sual hian thatna pakhat ma ane ilo rereng chung hian mi tam tak chuan kan hre om lo luata chuta om chu kan thlang tlata atop a che thei hle ani hi engpo chuni se heleya kan thil thati hian chatuana tan lom man min siam thein tham ral le mai tur ani thei tlat bok si a chatuan atana lom man kan nei thei na hi thil pakhat chau a omani chu Isua Krista a nun thar kan nei to rinna a kan lo nun pui chia hian ani Krista lovin pathian lama engma ti thei kan nei lo thil tha ani awang ngotin pathianin apom ngot si lo Krista nei lova kan om ani chuan setana chan pual kan ni ngal mai ani chu sual boya om thil ti chuan pathian atilom thei mi lo milak lo hi a om thei mi si lo chu ti ni lo se enge po ti a om thei ma se pathian ma a chuan ni chu ni in ni lo chu ni lo ani top mai si a kan tong kam thiama soimoi tum hian pathian ngeng a chun pha don mi si lo athua kan mu bak hi thil dang lowin dap kuala lowin thoi lung oi tum ngot chi ani lo Krista lo hian felna kan nei lova thil ti pathian lama kan nei thei mi lo kan ha pui viau emo kan lo in sen ve rep na po ni ma se rin na lova ti chu ha thon na le in sen thon na mai an ni don kan nun na Krista a kan om ero chuan ama nen engkim kan lo ti thei to thin Krista a lo chuan thi mai kan ni a pathian laka thi chuan alom zong ti theina anei lo chu wang chuan kan sual thi na le fel lama kan nun na thole Krista a omin pathian lom tlakin ilo omang u kan lei tak sa hi sual man ru atan kan lo mang to thin ani po in lalpa a kanin tuklu rualin nun thar min pek to chu kan lo chang ngal thin Krista Isua a omin sual kalsanin thil tha ilo ti fanang u chuti chuan wana ro khol khomin lalpa kan mu huna lom na chuai to lo tur chu kan chang theyang rom bung ruk chang som pani le som pathum chu wangin in tak sadu zong in zom na turin in tak sathi theya chuan sual na in rorel su se in tak sapeng te po fel lo na riam hriatan sual na hne na pe phal hek su amai ro chu mithi zinga ta nung le angin pathian hne na in pe ula in tak sapeng te po chu fel na riam hriatan pathian hne na pe phal zok ro lalpan mal som cheu ro se